sang kha zakwa somni pakwa khania Chicago a chuan zuzor chu dan phallo ani lem chuang lo awangin muntina chuan zu hi an zuare moti mai thei tur ania chupa ka he khopuya hian gengpo anom trewani he khopuya geng ho men me tur hian tlangwan mel thatak mai kumsomni paruka upa chu roi anita aming chu Elliot Nesani kumsom thum hnuwa chuan ache dan chu movie munom takasiamin an chuat a chuai mai le Elliot a chuan ti madina agent po pakualai anei nge ni kumhni le achan ve chung lekin Chicago a geng ho lalram chu a chu cheveka asul nu churon chui chawin movie munom tak aron siam ta a minga po the untouchable ti ani nge ni chutia hlotling taka geng ho a chu chimit nu a chuan Elliot Nesu ram chunga dan keng ko tu zaom tak din huna akai chhota a hetianga mi zaom tak aron ni chhonu a hian har sat na tam takin aron tlak buak ve a ei ruk ching mi te churon bitum chho zelin aram tan po thil tam tak atiani ma se atan hian thil zong zong hi a ol sam vek pik chuang lawa atopa chuan anun zong zong thlak vek tu tur thil atong ve ta ni kumsang kha zakwa somthum pali September thla chuan Elliot Nesu Cleveland High School akala heti laya ani na chu tunlaya police commissioner ang deuh hi ani hemi hmuna po hian engemaw chingfel tura kal ania thil engemaw tak chinfel tur anei wanga he hmun hitlo ani nge ani kumsang kha zakwa somthum panga September thla chuan Kingsbury rauna ruang pahnih charania chu an ruang char chu an thi dan po magdanglam takani mase chu case chu dual thana satli anga ngai ani tamai ani kumsang kha zakwa somthum paruk ni puilai chuan ruang dang pathum charbel le ania chung ruang an hu atang chuan thilom dan chu akal thui chho tran ta ani body's been found under the bridge. 2 kids found it. Coroner's been here. Nothing's been moved. It's been here about 5 hours. hetianga ruang an chartak zeu zeu nuwa hi chuan tual tha mang a om nge ani ti chu a chiang ta a chu ba ka he tual that tu hian midang po ala tha chun som zel don ang khop mai Kingsbury rauna an ruang hu te chu apung zela som pahni la yan tlingta chuta tang chuan tual tha mang an omani ti chu chiang takin a hriat thei ta ni he tual that tu hian mi ti thai ana iwak an hrengai lowa chu ba ka a tha te zinga pahni chau hi tu te nge an ni hriat chian thei ania chu mi te chu Edward le Tracy te an ni heng ruang te hi an han chui chian hnuah chuan atam zo khi chu anung chunga phuman ni an ringa henga mi tha te reng hi rong takin asoi sapot an yang ti rin dan po an nei ani Elliot a hian a chui tur te reng hi chiang takin a en ma sapot thina angai tu ana po a buai ve thin hle ani he tual tha mang hi engtin ma aron in lar ngai lo awangin atan po khan han ti vak ngai na a om lowa he thil se thi chu Elliot atan po Thilmak atling ani Elliot a hian tual tha tu ni na tur omang chu arin thui na ziak chuaka arin dan chuan damdoi lam thiam takania michak tak le satha tak ania ring ani keini point tual tha tu hi kan rin dan chuan sang lampang thiam thil nga ve takani kan ring ani Elliot a chuan a theina zong zong som khomin tual that tu chu a chui ta atan chuan mang an thlak ve takani in pakhat an va en felna chuan kang mei chung changa in chu an check du ani ti chuan lamin an valu tani Afternoon, man. We're with the Cleveland Fire Department. We're conducting fire safety inspection. an va zon ber chu khang an ruang hu te nen khan in zom na nei engemaw a omem ti hi nia ma se eng te vak ma an va muta chuang lo ani kar ni chung jet chu mun tin le kil tin hi an dabe moti mai tur ania ma se eng ma arin hel tur mu an nei lawa an mani point sheom an ti hle nge ni Elliot a chuan damdo in zong zong a taktor te chu a chui le veka mi za tam takaring hela zo na po a zo tam hle ani an thil chui chuan engma alang thei tak tak lawa tual that tu chu an la mu fu thei mai hri lawani Elliot a ril ru po a ha tak jetta kumsang kha zakwa somthum pariat August thla chuan midang ruang hu bel le anita a
pakhat zok phei chu Elliot ne sa office atanga yard zat ni vel leka hla mu ani nge ani hetianga thlenta ka chuan tual thattu hian Elliot a hi aron chau nge nia aron ti thai zok ti po a hriat to lawa karin dan ber chuan I thei chuan min man ro ti ni om takin tual thattu hi aron che ni berin ka hria he tual thattu che dan hi US a tual thattu da che dan a chuan alamak ber nge yang an taksa peng zong atan vek zela khu ami zong in an hlau to a Elliot a chunga po rin na an phat ngam to lo ani enge ni an chunga lo thleng ve ang ti chu an ngai tu ber ani to a mi zong in an hlau vek to ani hetia ruang mule ani atanga darkar somli pariat tu a chuan an che tak ta a police te chuan Kingsbury round chu hualin July huna cheng te chu tual thattu an ni rin thel thua an man ta cheu mai ani Elliot a chuan hetiang ati hian a thil chhuila ya chuan nasa takin apui thei a beiseya hetiang kongjong hian tual thattu hi aman thei a in ring tlata tual thattu che dan hi a rong ema wangin Elliot a po hi a thinarim to tak zetani hetian hual nuwa hian July huna mishing chena zong chu hal vek turin thu a peta a mase chu mi jana an man te zinga po chuan tual thattu chu an huta chuang lawani chu mun an hal zo nuwa chuan chu tual thana po chu a top ve ta hria mase he case hi Elliot ne stanner ro chuan ala top lowa atan chuan chona thar ala ni reng thawani mase thil chik mi ten an soidan chuan Elliot ne sian tual thattu hi a sherenga mase man turin evidence anei tok lo ni in an soyani Elliot an arin hel jinga mi pakhat chu Cleveland chungku ami ania hepa hi kumsang kha zakwa somthum pariata ril boy da na dam do ina amale ama ain thatani Elliot a hian arin dan chuan tual thattu hi aman to a ain ngaya achan chu hepa mental hospital a ain tha hnuwa hian tual thana po hi atop zui ta ngalani Elliot na soidan chuan tual thattu ruangam nia atin tele hepa hi ani nang chia chuwang chuan hepa ti vekhini inangai mi amayani hepa hi miom theitak chungku ami ani baka dan po a hre ani magdeu main kumsom hnu a chuan mental hospital atangin Elliot ne sian postcard tam tak adonga chuta chuan he tual thana chungchang hir hi a in jiak ani Elliot a chuan he thuron thon tu nge hi ani aring het mi ani he case hi kharani hnu point Elliot ne hi alalung mi zan lawa kumsang kha zakwa somli pahni a chuan ani na po aban sana ahnu kum nga chung chu hepa hi a chui le chara hetianga athil chui a hlo cham hnuwa hian Elliot ne hian Cleveland chu a chu sana aron le to ngai lo atan chuan he tual thana hi Thilmak athling ani